le voin chu na thona tilang leila ni kan re ta riau maya voina chuan video ten siam leila tia hei lai phei hi dam veng zol ti kha nia tun ma chuanin ram pui vek kha nia tuna chuan hei mountain lo phun to a ti chuan sai whole section in volleyball court ten lo siam to a maro chu khua tanga hlat deuh wang le ko dang tha jok mun thuma kan nei to wangin helai hi chu halun vak lo ani kan be ngai vak lo wa hei henglai hi kolian dam veng zol kha ani voina chuan so thing chau turin kaldona kangwara mai te vaimim te lo tau to empty te po kan en don ani ti hian oi emeram kan thleng phei chi a in sam thela helai chukhi ram dai nuam khop ani khiang hlim ani a mun nuam tak ani ei khu among lama lang theilowa ei khur puilu oi meram ne na in ri na chau kha ni a hei a fai vu kani so lai son waiting set po ma nei la hian hnum lian deuh oma nei hi kan tle ro lai khan si hal kan changa kan thian ho pariat vel kan nin ka ria si lai ka in ka kenga thian ten kak tina hian min lo nga ka thom dim har dewa thian hawat sa chan chu kan kap lo chiang khop mai kan lo chamani tuna hian oi rama kan phei me ka kumina hian tlai jong kung som nga som ni som thum som ka phunang tia target anei anom nual ni point ka ria nei kholiana hian tlai jong hi lapar vul le ngei don ani tuna hian mi muana zol an thleng phei chi a solai phei so mi muana zol kan ti khani tun ma chuan zip road ani lai chuan helai hi cotton tir ani a zin hote in khel hote an lo mu thin na ani tuna chuan hei mi malin vukul nan te lo mang to a lai zol phei hi mun nuam le thatak kan nuna kholian chul chuak te chuan ina kan nuna betlat mi muana zol kan ti kha ni e o hei hi ulal hum hi ma te driver te kan rial la re mem bathuang hun kha ni a hei pute hi mi hriat thiam na nga tak driver polite le mi biang biak thiam tak mi fel tak ani a nain bathuang hun anei a non lak na chan chu bathuang hun pi lama hei khi la hian kan hmu them hei khuai bom hi khat ni thum li nga ruksari riat helai hian khuai bom anei a khuai khoi thina busom thum vel te nei thina hei hi han sor chang hian aju mana hian poisa tam takala lut thina ei jonna tan po khuai khoi hi kholiana hian mangan om nual maya thil lok tak le thil thatak te po ani in alang ani helai hi pulal ngai sanga huan ani a ki tomato te po ara helte minte oma chunai hi azik hlum mun zik hlom te pon tia ko chen zik hlum te kan han tia zik hlum mun ani a hei mania mar ni som panga real tla tam deuh mai video kan ron ti lan kha lo tur ve a he na hi ko truk mai ni zik hlom nei tha khop mai chuan hen tomato hi unlaya hei kholina kan nur thar ve dewa tui viau tura ngai la kala ei chi lo tomato la mi kai ka
ka ngai na lutuk lawa adu tu tan chuanin tuidon hei helaya thlai thar lam tak thlai mu tur omani nei hei hi masala ni a mizo masala ngei arim hi atui khop maya vai masala ai na thar lam hi chumi atan chuan tui ani hei masala ngei par te po hi moi viau ani ngei ti hian zik lo mun na kan kal pheya helai hi tunma a forest quarter om thinna chakha ania quarter sakna mun hlui te po ron tilang don ani hei boina hian so thing chau turin kan kala hei march thla ni to a so thing hi sarkar lamin min la buk sak chi alawa bei sei takin kan thlir meka tuna tanga hun rei lo te chuan so thing te po sarkarin min lak sak kan bei seya kanin nga na kan so thing te tuna chuan suma la chan tir theilo ani amaro chu ri sin chawanga tuna tanga rei lo te chuan kan hral thei tura te po kan ngai ani tuna hian tunma a forest quarter hen sakna mun na khan kanom meka helai hi a motor tlan luna kha ani a hei solai is also some type a forest office sakna kha ani a ka ngai tu thina tunma kan no pan lai chawa khan forest department hi kan tlang dunga hian an lo chak hle ni in ka ringa ka hria henga hian a some type chung rangwa bang tile thing zai in thatak mai nan lo sa a ang te po ha kan mu ve mana tuna chuan hei a in mu turom lo ma sela a mun ma te mun zol te ngai in la oma kan rul u zok te hemi forest office a lo han kal to thin lo han leng thin an du tak te ne na lim taka bi thuan lo hanin hlan na mun te po ni kan ringa kan rul u te tan chuan lunglen ti sual tu kholian min ngai tir tu po ani theidon te po in ka hria ani hei hi upa lalbiak tluanga ni a sipai pension ni in kohrana upa ni a hei atai ma khop maya kholian la khui thein mi chom theya hei ala khui thei mun te an thiranga kan soita kang khan soi fo anga ya rialin ana hi adeng chena sa khop maya hei rial awang hian ra te po hi chu thalawang ti a hlau thon om khopin ka hria heng kun na thok tu te rim taka kan tho te kuarel chian na in ron ti che thin te hi poi tak zeta hei upalal biak tluanga mitai ma la khui thei nga khopani hei helai chho zong hi la khui thei mun ani a chuan zong tra te thei hai te om veka hei ala khui thei hi azar zo pha kan tam em ani sum donna man pi lama hian then om khoveng chung le khat te tan aluang chuak em ani hei hi kholian patai ma ani ang o le hei nu ho po lo fe turin an chuak meka hei kholian nu ho hin tai ma em a hei nu ho zara so thing te thlai te thar thinai zo lamani a thlai mun tura an kal don ani ti chuan tuna ka omna hi kholian tuilak tantira PHE lamina lungphun ron phun na mun ani a hei thuziak te hi theiang angin kan han chhir don ani PHE department kholian water supply mars sang khat zakua som kuwa pani du sakna lung ti ani hlu hle mai a thok tu te engineer lalram moya SDO si lal chang liana SA SK thapa plumber CT trauma assistant
HL Ofi alove hei ka chiar thei Ramona ni emo khalasi Zaupara Muanpuya el nei thanga driver rin moya lian khu ma je I kholian tuilak hi in kho ro ani nge kan bei sei ti ani ti chuanin ta hian a pui tu te po jeka RK khuma HZ kapa ke moya LT sanga lalrema lalloma ZR liana CD liana tinin ka hen horop hi adang dayang reng view maya ka ngai tu thina sang kha zakua som kuwa pahnia an lungphun thuzia kani rolin an thuzia an horop hrim hi anal ema chuti rolin alung hi azia khifi atolo wangin helaya mi pakhat phei kha chu ka chiar lei theilo lung lo khok deuh awangin kana tlang pui chu kan hre theiang PHE department ten mar sang kha zakua som kuwa pani khan du sakna lung min lo phun saka ti chuan wangzol atangin kholiana tuian la a hei hi kholiana tui kotlaya kan choi thei in channa ni in lang ani ti chuan helai hin electric ban ding thianga hei hi phoi buang atanga kholiana electric lak luhna ani a helai kong pui hi phoi buang kong lui ani a hei kong luya hian electric line hi nge kal rei to kong thar kan nei dai to a metal te ponia kan kong pui thar khu kulama khuan suan thla thei ta ila son thla thei ta ila chuan line fura kan thim chiat thinna current kan thim thinna te po hi azia omin rin oma thok tu tan po ha dam thakin rin oma ni kan sarkar lam hian kong hluya electric line lakal reng mai hi kong thara min son thak sak thei se kan du thu sam le kan bei sei ani hei fura current thli le ruaten thlak hian current line hi a chengun em maya thok tu pon ha a chumi rualin bilero asan ngai na sang reng si a kong thar lama tlozok le thazok le en kol tu tan po a ni en kol ol sam na hmuna hian kan current line hi min son thak sak thei se chuan khotlang ang po in kan jang khayanga kan lom hle don ani ti kha kan bel ni sela le ti chuan kan na thona mun tura kan chonga khi upabiak tuanga kum somriat ani to a chumi rual chuan a na thok a chem vai te po khi ala dik khop maya pathian mal somna adong tak zet ani a risel na te lo thazel sela helai la khui thei hi a chhor tu kan tam me mani la khui thei nei tha khop mai so thing kan han chau te ang le mai chi te kan tu i la kan te chem vai te pola dik khop mai kum som riat wala ni to a amak ti ro na a khong tho sia riel in ti man deng kher na sa thei hi amak helama en riel hi ko chung ai mai na atla tamma lian ani ka ring hei la khui thei na kher chung mai helai an sawabu kan mu a tuyom lai tang khan he kan mu to a hei an lo thok chuak to ni hi nimin pi vel kha chuan an no an lo oma hei sawa hanin thla pung to a ergan le seiro kher vela sawa ve thin te point kan ergan te kan tung to a ti hian no buwa hian pathum an oma lo thlok chuak to ani hei sawa no homla hian
ergan le seiro khera han ka hian pui bera thi chuan no pathum kha an thi zel ani maya chuwang chuan nung cha hi kan rem thiama kan hum hal te po hi tula tunlai hi chuan ergan le seiro kher manga sawa ve te sawa thangkam ti te chumi pialama ulbun manga vahrit ram ar riak han ka thak mai te kha a hun to lo ani chuwangin pasal tha dik tak le ram mangai tu tan chuan kan silai te le kan thang te kan tuna kan da that hun alo thleng ta ani ti hi kan pom tlan angai ani hi ram karam tan i silai te hi thang te da tharo le henglai chuk te hi so thing mun ani a sarkarin min lak sakhun ngakin kanom me kani a chau tur mihring chu kan oma ala tur lam in pe hun ngakin leidaya so thing te kan la phum mai ani hei lai chho te hi so thing vek ani a hei so thing ching hi kan thanem to a kholian hi sarkar lampo hian mi ngai poimo sela mi han lak sak zel sela kun na thok tu te tan mal som na thlen tu ni do na ni ki lam ki ring thar te kan so thing hun te ni a so lai po son ring thar oma hei ti hian han thlir thai la kholian luipui phai ruam lo lang par ut maya ku lai khu tun ma a pu ei chikap thiang te leilet kha ani a kai mol kong chakami kha chuan dil te po ala lang theya ti chuan he lam ta khuan khu puchala leilet te oma lai chukhi mual nuam te kai mual chuk te kha ani ei hian phoi buang kong thar kha khu kong pui lang ruak khu ani a chaka khuan dil oma a chak le hi wangjol kan ti phei kha ani a phoi buang kong hlui jipe bul road uthen phunga hun lai tanga min ron kalpo na kong pui poimo tak kan kong masa kha helai pheya hian ru rel la om ruak mai ani ei ti khian puk tlang ani a zo kholian rama mun sang lai ber ani a phur kho thian lai chuan silchar phai te po alang theye an ti na mun kha ani ring thar kan theng to a ei ka mai tu po kan chak to a lai chau hi he mai an thodon ne lui kam jam na tur po kan pai nok luk mai a ni se ti hokhian lo nol lo le na hei hian in lo chil deu wangin sor sak vak lo he sakha mai pathum char chuka hai chu ru tuin lo thu deu ni hi hei khilai te hian mai an kan me har don lo hinga lange sakha mai bo char chuk to an ri vur le kanga na tang rei lo te chuan mai an zik no fe pa in chuna khan me thei to don ani ngai chau hi ram chang ram u ni a so thing mun tur ani an tram kuang phek te feren te an thianga an tram thadu don le ani mai an po lai chaw hian jam hring chau dup tura ngai la ve do te kum tluanin min lo en sak thin don nia bal ling ila kit khat bial don zawin kan laia ti chuan he ti zonga tun tur hi ni lowa awan hoi zong an ti mai hi ti ngai lo tan chuan ti mai ol takani maro chu ti zong hian hei nar hi kham phei zonga da tur ani
ti chuan pawng deuh tharin bur le anga hi balin dan ani a hian phei zawng in hnar hi dah tu ani mang kan la khaw zo lo dewa nok khop mai bal kan ling ani ti chuan hei vaimim ti kan han tu a hei a rawn dawk tet tawh a mal dawk ang reng bor deuh laih lo riau mai thlai chi thlak hun ni a thade tirah hian pipu te chuan thlai chi te thlak tur ti a thlamanga hi chuan a heng an ti a a heng ti awm zia chu ran nungin thlai chi te an lo pu bowa an lo ei tawh thina chubang chuanin thade tirah hi chuanin a him thin deuh ani vaimim te kan thlai chi hrim hrim hi a hun lai hi engkim hi awm ve vek ani ti hian balin na kha chu bum deuh tharin pawng deuh tharin vur le tur ani hian bal linga hei pawng deuh tharin dah thin ani hei vaimim pawh rawn chawr chhuak tan tawh e mar thla ni a thlai chi thlak te kuala vaimim zo vaimim a ban tu em dawn ani te hi vaimim te pawh rawn chawr chhuak tir ani ti hian helai hian thlai chi thlak na sa khawp mai a mai an te vaimim te lang tawh ani helai hian vaimim hi vaimim triak tir ani hei saw thing chi siam dan ni hei a chi turin kan la thla dawn ani khatna chuan ta sela ni na chuan hi ni le ta a alian tha riau mai a hian kan ti le a ni hi chu nar hi hei pahnih awm awangin laiah pawh an tani la pawih lo turah ngai la tha ani hei tiang hi saw thing chi siam dan thenkhat chuan a tiang hin la paih le a an la la le a maro chu ka duh lian deuh a kei chi hei tiang hian thing chi siam thin ani kumina kan saw thing chi tu ni a sayang khan hei hian kan piai sa tawh a hei tuh theih mai ni tawh ani chu lian tre pa hei ti hian heng te hi saw thing chi tur te chu ni hian kan dah a chuan lamah hian chaw sat pawh kan nei ve le nual tawh ani hian saw thing kan chaw dawn ni chaw tala hoi nai neng sa nge chaw man dawn tahara mun mai chu fai tha viau mai a hutiang ah khuan kan dah lut zel a thing chaw dan ani hei fai tha takin a zung te pawh kan paih fai a a lei a hlum kai te pawh fai taka then tur ani lagi kan tek ani a ti hian ip kan in chhawp a tak that hmel hle mai saw chu lai chho te hi chaw tur lo nual a saw lam saw chi kan lak na chi tu kan chaw na hmun ani a tuna hi chuan hralh tur buai pui mek ani
hian video te kan ron siam thina lo en sak thina lo mom khop mai thing tlang pa kut na tho a hun mil zelin kan ti lan chho zel kan tuma ei tun lai hi so thing chi tur siam hun lai ni a then chuan an ling mek to a so thing hi lin ma hian a tak chu pui tling tha an ti a mirole ro chuan lin kan han lin ma lu tuk hian tam du dewe an ti le boka na hriat thiam har khop mai ang po ni sela April May chung hi chuanin leya da man tlang pui hun tha ani hian sarkarin cheng som nga a lak hun kan nga ka bayar lam hianin re thin ti sang du lowa silchar vairam lama atlahniam ti tlata wangin sarkar lam support price pek tu hi asan dewa wangin na sarkar lam hian kan lala chi lawa e bikin tui vai kual ti chuan kumina an lala lawa ni kum lama po khan May June chawa khan lak wang lai chu ni a maro chu May June chawa ai chuanin mo thar kan ti aron chor chuak te hi om to thina a so thing po a chau vel le a song bol vel te a then fai ngai kha tam to a buai tha ka so thing po hi mo thar ne na kan da pal thai chuan troi ma a tunlai February atanga March chawa hianin la se du tu sama ni a ni tuna po na ein siam tan to a he an enila en enila ei ron chor var tan to ani hei hi thalea chuanin hei a hianin an no hi ron tam le to do na hei hi so thing troi nin siam ma na tur ani a chu wangin a thei ram chuan sarkar po hianin February tha ilo pon March thabul lama te hian mi lak sak thei sela ei kutna thok tu te tan po hlo kanga a so thing le tu te tan po ei so thing te tharei don nei ei ti han kan video te voina kan pa fa a kan ram chuana kholian zo lamma mun hlui poimo tak tak te le kan na thok lai video kan ron ti lan thei chu ni e thir tu zong zong te jabai chunga thu kan soya kan video te min lo en saka like comment share min lo ti sak zel turin kan ngen cheu ani